mai ni sha sel channel a kalu lo ma che voinia chuanin man tlom taka ke organize dan karun video karun lot dona achan chu hei dower organizer kha man tlom tak tak kalaya ti dollar tri ania dollar tri a khwanin ka chhor tangka e meya man tlom tak tak ania ti chuanin organizer hi chu I dor danga le ta ila chuanin kamamo angzat ho zong zong ka chu ka siang tam dona wangin man tlom zok dollar tri mi kha man tlom zok dollar tri mi ka lei ta ni chu chuanin chumi chuat ka in organize kwal vel ve don ne ti chuanin yang wangi chu chu karon soi du kherti chuanin thil hi hai ka da nok ve thei to ni chu ar che hi ka nei ve no sia ma se kada noi ve ta khatyang ne lo khanin thil in zon buai shek ngai lo tur khanin amon thapa tur le ke ma chapo ne lo fate kan lo tir cham po in chu ta khata ti thei thlat tur khanin thil kha ka in rem ve do ne ka ti a ti chuanin thok ta na ho he dor he ania dollar 3 dor ka ti chu he ania ti chuanin he tiang zong zong he story bin mo he tiang ho zong zong hi cheng khat le sen som ni panga ve kania ton ma chuani he ta mi zong zong hi awa hian engkim hi cheng khat dollar $1 mo khatiang kha ani ve kani ma ro chu pandemic awang khanin aman kha lo sang dewa tuna chuanin dollar khat le 25 cent ani ve to ve khlom ta ani chuanin mani deu lok atang phe kha chuanin chuaya man sang deu chenga dollar nga pelo thote pon hung ve noya ti chuanin heng ho hi in ti faina lampang ho kha ani a hi omlo hi a omlo ve shim mo heta hen achi hi kim ve to pani chu ti chuan hi kadu arim kha kaduwa in ti faina a chuan ti chuanin he tiang bin he story anglo ho hi kan la anga hetiang ho hianin ka in rem kwal do na ni hei kim ve sino ziplock te ani a hetiang ho tlar hi an dor po hi azim bik mia alawa alian ve viau thone ti chuanin hi chu toilet lampang ti faina lampang ho ani a chunga hianin thil chitin reng deuh tho hi ve ni nin hi tiang ti ka chhor tang kai thin viau sin chuan hi no fe thleng sil na no fe lampang ani a chuan hi chhuat no na lampang ho ani bok ani he ho zong zong hi pakhat hi $1.25 ani loma ti chuanin aman ve shima in suk sabon lampang ani a softener te le interim tuina ne khi chuan hi no he glass ho hi chi sang an nei ve ama ro chu hi mani ka kal thuntum ka kal chu drin ai takin an lo achin nga hri lowa anin shal thei lut tukan ni hi mi pok an tam me ni ki chuan he hianin kalabok nga he tangkai ka ti he pangpar lem te pon nei ve kania he omlo kim ve lu tuka maro chu an man phu tok ang zeling an quality po ni ve ama se an man ang ai chuani an quality chu ziam ve viau thawania an man thlak ve tho mai an tha ka ti an man phu tok chuanin mo an tha ve reng chuan hei moi ka ti ber chu kan pot chuak no la heng ho hi ka lei do na ti chuanin ka honga ka in tiang lo tan don ni chuanin hei pot kha I pangpar khoina tur ang lo ka lei kha hete mi kha ni sia man tlom box si chu glue le ang lo glitter ka leya ti chuanin hei han thle deuh swar sengin man tlom lu tukte po hi alang ziam ve a ole heti nuai hi ania ti chuanin in nuai kan room kan lua tang khanin na the kalo thok bok nen ka in rem man lo maya tin ka da top pa tuna chuan fel fai to kan rem ve nga
lipstick clear an nemo ise chuan hei nail polish ka nga ve sin maro chu ti hianin man lo po hianin lo khal chevel me thina ka lo in hnoi thei ngil ve thina wangin ki chu cosmetic le hei nail polish tiang lam pangreng rang hi ka hmu hianin ka lom ve me ya a to viau shan lo chuanin ka lei ve zela ka nga ve me ya ka mang ve thinang katia maro chu ti than lo chuanin thei ngil hi lo ol ve a ma se tun chu hi momal takin ka in remanga ti chuanin ka thovela mai te ka phizo vela chuanin ka in chei ve zia tawng ka ti ve a chuwang chuan thil hi ban mai rem chang tur le mumal taka handa khianin keima ka in ti phur pha thei do ni in ka hria chuwang chuanin hei ka dresser poni se ka ti dang lama ka mai phizo vela in chei kan tum ve to ani ma se ri ka thin le miu angemaw ka tia ti than lo chuanin alo olai bik lo khop maya ma se ti than ka tum ve ni chung chu mi in chei hetia mi in chei hi hmuan nuam ka tia mo chuwang chuanin ti ve kan tuma ka tlina nge mo ka tia hei ma se tlen ram chu ka tum don ni an hei lam ve thung hi heti hanin marble kan da ta hianin brush le pencil lampang ho mo eyebrow pencil lampang ho ka da dona chuwang chuanin a thu akil among lo tu ta na hian hei hi kan thun ve phota chuan atilang moi ka ti ve boka ti chuanin hei hi hele hemi ka ti la hi kalo record kim chia lowa poi khop mai chuan hei ka ti zo to a ka ti zo sa ho chu heng te hi ni e chuan heng ho hi hetrai mi hi chu foundation ani a mun khata foundation po hi kan da foundation a hi chuan ni Estee Lauder hi ka du mo ka blush hawa chuanin hei hi ka du khop mai ka vun ne nen mila du tak kan hi ka hi ka man na le re lo ber zok na blush a hi chuanin hei ma se ka du khop maya ka mang rim bera dang sa chun tangkai te vak lawa ma se chu tia ti wangin ka pe me du chong lawa amoi ve ka tia han hung dal te po hi thil nga ti te po kan ang ve ka tia ti chuanin ti hanin kale da ve tang hlum tho ani chuan tuna chuan he hoi chu he ka in rem zo ani mai he cream man nom zia chu Estee Lauder cream a chun ka du pera he chu du tak ani he moisturizer cream ro hi chu ka du lu tuk ti sui tur vak ka shelem lo chuan aman po an klom ve tho bok ka mo he te ho hi chu product khatilang to lo mai la ti chuanin hei erbatte tiang hianin kan hunga kan englo kwal ve a chunga hianin ti hianin a video kha kalo record box si lova ti hian ani top mai hei chu hei fai takin kan ti a ti chuan hetia fai taka lang moi ve de uleka te han ti hianin in cheite po chak omin ka shevia chuan hei bathroom lampang he kan rem thale to ange ti hianin a thei arem dan hianin kan hung nuai shi ve photamo chuan ma se tuna chuan heng ho po hi fel fai thlap pin kan rem don ani
chuan hei kan rem son le a chan chu ni tin man ho zok hi a masalam panga da ila lak ol sam zela chuan a rem chang zoka ni tin man ni lem lo kha chu a hnung lama lak ol sam lo zoka da kada ani ti chuan hei helam pang hi kan ti ve le to ange he aluminium foil hi hianin drawer nena in size turin kan thlep kuala ti chuanin achunga hianin asa theilam pang hei hair dryer te le sampo ngil na le hei ati kirna chi ho te hi kaman zo vela ale sat ve thina wangin a safety zok katia chuwang chuanin apmong pha kamang don ani a pha chu te lo chuanin alo engemaw pal thei katia ti chuan hei rem thlap turin ein size stock tura ka ngai angin kan chepa kan siam ve a ti chuan hei tian arem thlapin ka phanga achunga hian ka da don ani chuan hei chu krem felta a ti hi chuanin hei dove bar hi kan da le kan rem le anga hei po hi kan man ni tin ani wang hianin langsar deuh turin ti han malam panga kan rema a chan chu pa ber hianin thil hi mu thei lo khop me ti hi chuanin ka mu lo a ti reng to lo turanga ila thil hi mu thei lo me ti hi chuanin mu ve thei turanga yang ti chuan heng po hi hei karem zota a ti chuanin ka chung kwa in khunge om ka shelo ti ngai lo turin a mun thlap pa a om ni chuan ka da ngi chuan ka sia a kan in zong loi to lo tura nga yang hei tuna chuan ka lo zo felta ka video tlom te min lo en sak thin tu te in chunga han ka wa han lom te lul em lom takani e thin lung takin lom thu ka soye hei min lo en sak le awang po hianin lom thu ka sil tak miu a che bye bye